ruang tlemin a la lang ta hei helai atanga helai thleng hi ni ta a ni chuan aw a dum a ser dum thla ta a ni chuan tiang lai vel te chu a var ta chuan lai hi a tak bik ta a ni chuan hei helai hi pan chhia an tih ang awmna a ni ta a dum vek ten a ser ta maw ti hian hei a area chu tihian a ni ta body renewal kha kan hmang ta ka hman atang khan hei a a reh thla ta vek a nih chu hei tlaiah zanah chiah ka insil ta ka hnawih ta ti hian chuan hei hetah hian hetah hian sinsihlip a awm ta a ni hetia ka hnawih zawng khanin ka kut ka sil lo ta ka mu ta mai ta. Chuan hei phei chu hei a reh vek awmna engmah a hriat tawh lo a reh vek ta chuan hei hetah hian hei hi ti hlek hi a awm ti hian ti hian a lo reh ta hei hi ni mai a result chu maw A van tha em em ve a ser ser ti reh duh ngawih ngawih te tam tak an awm sia maw. Tunah hian ti reh turin ah pakhat hman leh mek. A nih leh maw? Hei vun var kan tih ang chi tan hian a tha ti reng em? Aw a tha, a tha dawn lutuk ringawt, hemi atang ringawt Vun var te pawh hi tam tak an awm a tiraw Puia? Tihian tuiin ka sil ta, ka ke ka sil ta, ka vun a ro hmain ka hnawih vek. Hman tam a ngai dawn si lo tiraw? Serum atanga enge serum serum kan hman a treatment kan pek ang deuh khan ka pe ka sil ta a vun hemi a vun a ro hma hian a hilh enge a ro hma hret khanin ka hrut thuak ta hemi a hnawngah khan ka zuk nuai lut. Hei hei kei ka chhuang ania a reh hmak thei pakhat mah pawng chhuak a awm lo. Engtik lai nge a reh ka hre lo. Sing sing leh ta chu maw. Hemi ka hnawih atang khan. Ka hnawih leh chhung ang uluk daih nal lo lutuk a helai hi chu maw.